Tleirawl a bik takin enkawl hi an ngai em em mai a. Tunlai khawvelah chuanin suahsualna tam ber hi kan tleirawl te khawih a ni tawh man chu aw tih mai tur a ni ta a ni. Tual te an khat a, tin ruk te an ru nasa em em mai a. Tin, pawng sualna te pawh hi a tam em em mai a, chutah chuanin vairam thlengin ni a inhnam hnawih tam tak hi tleirawl kum 15, 16 atanga 20 maw khatiang vel chho kha an tam ta em em mai a ni. Heng tleirawl te hi an chapo em em a, huai berah an inngai a. An luhlul em em bawk avangin thu hrilh an harsa a, nu leh pa ten an control thei loh lai tak mai tleirawl sual hun lai tih kha a ni tlat mai ni. Chutianga an hnena thu kan sawi thei turin leh kan thu an zawm thei tur chuanin relationship inkungkaihna tha tak mai nu leh pa te hian kan siam a tul hle mai ni. Zoram ah kan hre theuh a, Tualthahna thlengah te a inhnamhnawihna zan zia kan hria. Hmanzana kan experience ngei pawh kan sawi tel lawk teh. Zan khat chu kan in hnuaiah hianin zur rawn en a ni tleirawl rual te kha a ni. Tichuanin a tunlai tleirawl chuan an hauhawm a nia, mahni hauhpui pawh ni lo an tia mahse hauhpui tur khawm hek lo an beng cheng si. Zu eng a ni luih luih mai pariat vel an nia ka zu kal ta tha deuhin ka zu ngen a, E thiante u, mi zu te ni lo in a ni maw? E hei pastor quarter nge hei pastor vek kan awm a lai quarter ah hianin a khawtlang ah hianin kan mawi lo em em mai a lai zu in nan an hmang thin a, khawtlang pawn an ngai pawimawh hle mai a helai zu in hi. Chuvang chuan khawngaih takin zu hi chawn in tawh lo ula, min kalsan ta che u ka ti a. Aw ni e an ti a, an bulah tak ka va ding bawk a. Tichuan zu te chuan kah pawp pawp a, an kalsawn ta a. Kalsawn ka ti mai a, an insiam sawk sawk a, kei pawh chu khuarinah tlaivar turin ka kal ta a. Zing ka han haw leh chu min lo ha hlum khan lo tum lo niin. Kan kawm, kan inhnuai chiah kha workshop a nia, thingzai khawl awm a, nawhna khawl awm a, thingzai tam tak awm a. Khami a kang ngei ngei tur khanin khuai chungah khan mei an lo dah chu lo niin lo kang vut vut ta mai nei chu. Tichuan thenawm te leh khalai mi te khan intizia nge a han ti a, tichuan nu pakhat chuan a tan tlat mai ni. Hau lo tur kan tih kan tia an awm awm a awm tir mai tur a nia i hau a. Min run lui zel lawm tleirawl te chu hau lam a ni hlei nen. Nakinah chuan ai nasa in an la hal ang che min tia ka thil thawk ve ta ke pawh chuan umm a tha nei chu rawn awm leh teh se dek tam hi vawk hlum a ngai lo ang 2 khat ka vawk hlum chuan an sim em em ang an ti ve ta nei chu mai mai a. An ni chauh hi buai ber nen em? Kei pawh nupui fanau te chhan nan te chuan mi ka va hlum ngam tho ang an ti ve a, ka rilru tak tak pawh ni chuang lo a, kha nu khan a tan avang khanin ka ti ve a. Mahse kha nu bula ka sawi kha tangkai khawp mai, an reh ta hmak mai a. Tin, khawl neitu ten cctv 3 lai an dah bawk a, light an dah bawk a, a hma chuan light khan lo vuak chhiat sak zel an han sual khawp a, chuta rawn awm thin chu tui rawh pawh a ni. Kan sikul security pawh an tawm chiam a, thah an tum hial emaw tih mai tur khawpin kan principal Pu Pekzidinga'n a chhan a, A inah la phei ringawt a ni chuti lo phei chiang chuanin an khat duh khawp ang tleirawl ho kha nu leh pa control theih loh tleirawl sual an tam tawh vangin vawiin-taiah chuanin engtin nge kan fa tleirawl te nen hian inkungkaihna tha kan siam anga an sual tur kan ven ang tih te atan inkungkaihna tha kan siam dan tur te chu kan zir ho dawn a ni. Tu hnenah nge thu in sawi thin? Kei chuan in kungkaihna tha in siam te hnenah a ni. In duh lo zawng te, in rilru nat zawng te, in duh zawng te leh engkim mai in hrilh ngamna kha chu in kungkaihna tha in siamna hmun, in unau emaw, in laichin emaw, in thiante bulah a ni. In kungkaihna tha in neihpui reng reng lo, in thenawm pawh te pawh ni se langin. An dik lohna in hrilh ngam miah lo vang. Chu inkungkaihna tha pawimawh zia chu. Chuvang chuan kan fate hnenah inkungkaihna tha kan siam chuan an sualna leh an duh kan duh lo zawnga an nun dan zawng zawng te pawh hi tha takin kan sawi thei ang a. Kan duh dan kan zirtirin kan duh anga awm tur pawhin kan thunun thei dawn a ni. Awle Josefa chanchin te pawh kha kan hriat dan te kha ka sawi tui dawn lo. Engvanga fel em em nge a nih tih hi han ngaihtuah ta ila, a pa in inkungkaihna tha tak a siam avangin ni. A pa khan Pathian thu zirtir thin a inkungkaihna tha tak mai a siam avang khanin Aigupta ramah pawh Potiphar-a nupuiin lo pawt mah se lang e, hetiang ang chuan hi engtin nge ka khawih thei ang tiin a tang tlat mai nih chu. Milem biakna hmunah pawh a Pathian a be tlat mai. Chu chu engvang nge tih chuan a pa zirtirna kha a pawm tlat mai. Pa zirtirna, nu zirtirna min a pawm tlat thei tur chuanin a pa nen a nu nen inkungkaihna kha a neih a ngai a ni. Kan fate kan hnenah englai pawn an awm reng thei lo. Aizawlah te, Spicer-ah te emaw hmun hrang hrangah lehkha an zir a ngai. Chutah chuanin nu leh pa ten an fate hnena inkungkaihna tha tak an siampui chu an nu leh pa thu an pawi zel. Nimahselain nu leh pa ten An thu hnuai hneh hrim hrim vang an control a, an thunun hneh em em avang ringawt a, an vau hneh em em vang ringawt a, an khap beh theih hnu sikul naupang te chu silchar a han pel a, an parh nghal hluai mai a, pawisa khim nei lo reng reng. Zu an hmu tai a, ruihtheih thil an hmu tai a, hmeichhe hmut mipatna an ngaizam em em tawh mai ang aw. Tunah chuan living together an tam tawh em em a ni Mizo te hi. Mahse a rawn haw leh a, nu leh pa te control hnuaiah zalen lo takin an awm a ni. Awle, ka la rei lutuk ang tih ka hlau a, ka sawi zung zung dawn. Inkungkaihna tha kan siamna tur tan chuanin keimahni tih tur pawimawh deuh mai awm a, nu leh pa ten Chu chu kan fate tan nu leh pa kan ni tih hi kan inhre reng tur a ni. Englai pawhin an sual emaw, an fel emaw, thil dik lo an ti emaw, nu leh pa te kan ni. Fate sualah hian nu leh pa ten mawhphurhna tam tak, sang tak kan nei tih hi hriat tur. An hlawhchham chang te, an hlawhtlin chang te, An lawm chang te, an lungngaih chang te hianin nu leh pa nih thiam a pawi em em a ni.